ngay thatu zong zong te chebai le vek ule tun tuma kan case ngai thlak tur hi u naw in hmangai tak te chunga hun khir tak thlengma se anuwa van ina ina awm zui ve tak dan te chanchin ani dona he an chunga thil thleng hi alung chia thlak mai pe lama arap thlak le maya tin he case angai nom chu thu sani se zirlai thatak mai min hu che awangin video te uluk takin atira tanga atop thlengin min lo ngai thak sak le theu donia linzu ziana hi anau panlai chuan naupang tamzok te ang thowa mi panau pang hlim thei tak mai ni in apu hi taitunga pahau saber ni in wantlang chunglam le mi za kai mi zom tak mai ani a chutiang ni awan chuan zu ziana no fu mei po chu in en kolna thatak noya seilian ni in me chedang zong a hian a fing bik emo ti mei turin au hi herate chu adik le maya chuti ral chuan zu ziana pa ero chung ko kho sakhar satak noya seilian ni thongin fu mei nen chuan an din mun chu lele van ang maya in ang lo le in thlau tak ani a motor khalzer tir to ni en fu mei nen hian eng tin tin emo in hmelsha chawin arukin anin nga zong ta a tun ma chuan mi hausa le hausa te hi in nei thinin mire thei te hi anin nei tlang puya amai ro chu hetiang ngai dan hi tun thlengin la oma se zoziana pati hun lai ang em hi chuan a hlwar to lo thung chutiang chuan mi om thei tak le na tho tha tak nei po pasala a hmu zo don te lul nen fu mei chuan me pa hausa tak tak ti a chuan linda singa chu kumkhwa a pasal tur tan chuan a thlang ta zoka hetia fu mei le da singa te ani nei nu hian da singa chuan apuzon poisa chu pokin sumdo na boltan chu atum veta a tunlai chung takin entrepreneur ti na ni chu anna tho thin masa chu kalsanin da singa chuan taipei a transportation company chu din chawin asum do na chu wani thlak tak mai hian atira tang chuan atlong ema chung asum do na tan chuan motor le bus te po chu lein da singa chu reilote a hlo tling tawiau mai ani te chuan fu mei le da singa te hian fa paruk nein an chung kwa hian lim takin anin kom khom thina in lama fu mei chuan a fa te chu thataka lo en kol thinin naupang thanlen na turatan chuan da singa te in chu du thu sam ati theome sumlama an har sa tola awangin an mamu anga piang chu an nei theya chuti rwal chuan an fa te po chuan an nu le an pa te chu an za thinin an fa upa ber hi atira kan soitak linzu ziana khani a an chung kwa chu a phak to ka en kol chhowe in na thoka apa achwa hlan de chuan in lam chu a thiam ang to khian alo khai ding ve thina amai ro chu nu ber fu mei chuan van doi thlak tak mai in nerf natna ani ta hlo maya chu chuan a taksa mun sang sanga dam lo na chu ron thlenin a khom mu te chen chuan ati boya zo ziana middle school ka lai chuan anu fu mei mi chu thalo zolin ami chu adil ti ti der maya chutianga nu berina adu ang taka in chung khur ain kol that thei tola awang chuan pa ber da singa kota chuan anin chung khur en kol na chu ain nga thui ta hle maya amai ro chu da singa chu asum don a boy thin ema wang chuan in lam ain a na thona hmuna a om tam jok angai chang chu aum lo theilawa zan rei tak taka ho angai chang le nileng le zan khwa ho lawa achung ko chomna turata na rim taka na a tho thina ngai awangin in lama po chuan adongin hun chu a hmang tam theilo mai ni lovin a hun chu atlem eme maya chuti lai mekin anupui fu mei chuan thelawin in chung khur chu en kol ve thoma se a khommu a fialo awangin a fa ti le khazerna konga po chuan a pui themeu to lawa chumi ni awang chuan da senga chuan in chung khur en kol tu to nula la no pang tak mai yugu e an ti hming po chu roi taringutin ani hian fu mei chu u tak taka inin a fa ti po chu thataka a en kol sak mai ba ka in chunga ti tur om ang de chu a thei ang anga ti sawin mei che zuan zang takle thil ti tur renga a huna ti chat thin mi ani a chutiang chaw no pangte po chuan yugu chu an ngeina in yugu po hian no pangte chu a hmangai hle boka chulawa yugu hi mei chengai na tom tak mai limhmel pu sang reng ani awang hian tote mai po in an ngeina thin hle nge ani ma se hetianga nula fel mel tak da senga de chung kwa hmangai ang taka alan na phena hian thil in thup chu alo reng mai
chu an fapa upa ber zuziana chuan a hre chuak ta alo ni zuziana chuan iugui chu an inah na thok tura an nula chhor emaw ati lain apa nena an dun lai chu a hmu fu awang chuan apa ngai zong ani ti chu a hre chuak tlat maya da sang le iugui te hi da sing company turba sa changa in shiani in iugui hi kumsom pariat lain da sing a hian ano pangzok ngi a hetia an voi khat in hmona atang hian da singa thinlunga chuan iugui chu atlana viau ni turani a thinlunga chuan a vei tangot got maya chumi ni wang chuan a company a finance department a chuan hna te a peta hiala chuti lai mekin hme che fing tak mai iugui la chuan a boss omdan le amit menga tang chuan enge a boss chuan a du ti chu lo hre thiamin a hnu a phe chuan anin ngai zong chhota a chu mai ba ka an thopui te ma po hian anin zuina chu thopo an tum lem lo tum khat phe chu zuziana school bang chu apa company a hian pengko in chuta apa le iugui omdan a hmo chuan anin kar chu a hre thiam hmal maya chutiang chuan mumunga po a alo la suang to ngai mi alo thil chu ron thleng ta zuin apa la chuan iugui chu an nula awmpui tur om ang taka chhuanlam siam sakin a hnu a phe chuan an ina a chen pui ta hial maya hetianga a pasal omdan ten om tak hi fu me hian a hriat pui rengem a khommu a fi alo na awang hian anin songa thil thleng zong zong chu ami chuan a hmu tha theilawa ami chu adil lek lek to ani taber chuti lain iugui la in a fa te a en kol thiam im awang chuan a pasal ne na ril hel na chang po chu a hre thiam phami ulawa ma se a fa pa zo se na chuan anu phasan ani na chu ngoi bo pui theidalawin a shilta a heta hian engtin nge fu me hian adon sonang le adon sondan kan shat hon chuan makpo kan tinge yang te chuan a fapa ina apa le annula iugui omdan a sei chu uluk taka fu me chuan lo ngai thlain a hmela chuan engthil ma chu alantir mi alawa a pasalin annula ang a chhor chu chhuanlamah tan mai mai an chen dun theina turata na arwa man ani thu a hriat nu po hian fu mai mi ta tang chuan mi tui far khat po chu atlami alawa chu chapa a pasal du tak anom sakna tur zong zong kalsana thil dang zong zong aya a thlan nge ne na tui taka an mudun na thin pindan chu fu mai chuan a pasal da singale iugui te omdu na turatan chuan kian zuin a fati bulamu tur chuan thutluk na chu a siam tatlat maya ma se hei hi a chan ne lang chu fu mai chuan a fa le a pasal te en kol tur po a chak tok lo zia chu a in sha na chuan a chung te bula hian in kil tuina neitir phain an chung kwa hlim taka anom thenan chuan ngoi chu chu a thlang ta jok ni ina langa amai ro chu chu tianga a pasal che dana chuan tongkam khat po chak chok lawin fu mai chuan in liam a se an fapa zu zena chuan apa le annula chhor kho sakdan chu thil dik lo ani ti chu a hre chiang hle thonga apa laka anu in chanvo ani ti chu a hmu le tle nan chuan zu ziana le apa te chu voi tam tak anin hau phau ta fo thin ani ti chuan hetia an pa fa a anin hau chang hian ko thial te in thlak ta thinin zu ziana la chuan apa omdan chu angai theitla sila awang hian tuk zan thapo an pa fa hian an ne ngai ta mi olawa heng thila wang hian da singa chu a fa pachunga chuan alom lo viau ni turani a hnu a phe chuan a zirlai po chu zirsom tir phal saklawin fi te po chu a pek sak du talawa chu chapa hetia zu zenan school aban san hnu po hian apa chuan a thin rim em awangin zu zena chu an ina tang hian a hnu chhak ta hial maya amai ro chu zu zena ero chuan a chung tin chen pui du lo ma se tu te emotal chuan an chen pui du thodon ani te chu ngai tu atlatin an in chu a chho san ve ta mi a diwa street taipei a zu zena chu ombe to in a hmu ang ein en no por ta thina awak vai chu ani taber ma se anzir ter to hlui pakha chuan zu zena chanchin chu lo hria in kim chang taka a hriat nu hian zu zena chu ti pui turin diwa street a chuan vai engemaw za chu apatlo fawa hetia anzir te tu in thu thatak tak a shil nu hian zu zena po anin lama chuan a ho vele ta ani te chuan hunrei tak a ho to lo na an chung ko a lim taka an lo om thina ina chuan zu zena chu phur takin a hota a ma se in chunga lo rwal che chuan zu zena chu che chang lo chuan ading zui tareng mai ama a an chung kwa hlim taka an lo om ho thina in chung chu lo ruak vek tu in an bungroman to tak tak le
thatak tak te chu motor chu a to mi alawa in chunga anu le a unau te a han mo chuan alaina tin a thinlung chu anata ema chu thil chu alandana khatia zuzianan an in a chhuasana kholaya ate ro lai khan apa sum do na chu atla chethut maya ma se lon tam tak apuk box sinin chung alon puk na te chu rol na tur ani le tak lo awang chuan alon puk na te chuan anin chunga bongro tha te chu apui saba aya chuan an lo lak zo sak vek alo ni a chu mai ni lavin hei aya rel runa thlak le zo jok chu apa da singale bialnu igui te chu khatia an sum do na tlak chiat nu lon an puk nuwa rol na tur an nei lo awang khan lo tlan bo zui de in middel anu pui fu mai le afa te chu kodo ang mai chuan an mani in chunge a chuan rel tama thi turin da singa hian ama sial na awangin atlan bo san alo ni a chu mai ni lo zu ziana naw ti ho chu an taksa mun sang sanga te chuan liam neu te lo nei hlomin chu an nu shon iugui ku thlak na ni in an soi hial bok ani ti chuan an puar khop ei tur po nei lawa an ta ka wang chuan zo ziana le anaw che mi cha te chuan an phak ang to ka in hlo da to te chu song to zelin arim chang ang chu thokin har sa takin poisa chu an thok chuak ve da lop lopa hetia rim taka na an tho nu hian an pa awanga an ba nei ang te chu rol zo ta in nun bul thar tan thale tur chuan anin siam rim chhowe theta a chu mai ba ka zu ziana chuan anu le anaw te tan chuan ma thler thui takte nein pa tel lo na in chunga chuan pa chan bo chu akawa atla ti chu a ri chiang hle boka amai ro chu tianga non thar tan tuma hun an man mek lai chuan anom sakna tura wanga anu pui mi tel le afa la no pang tak tak te tlan bo san tu pa berda singa chu an ina chuan alo kir le ta tlat mai fu mai ma chuan chingchia thutluk na asiama wanga ain chir zia thu te soin fu mai chu ngai dam aron dil ta chiam maya chuta atong kam le a che zia vela tang chuan da singa chu athil lo ti to awang khan ain chir hle angin a hria thei ta boka hemi awang hian fu mai chuan a pasal ngai dam dil na chu lo pom sak le in sheom tak khan siam to ma se afa te ti fasha le pa tel lawa hun an hmang tur chu a phalo em awangin afa te awang chau hian fu mai chuan da singa chu alo ngai dam le ta a ma se da singa chuan fu mai bula hian thil pakhat angin thung chu thil chu apa hausa tak ne na tanga poisa dil tur a shilin chuta tang chuan a chung kwa a chom le thena na bulchan chu atum le ta a chu thil chu fu mai po chuan a chung ko tan ani pho chuan ti in da sangani na apa poisa dil tur hian sang ka zakwa somriat pali December thla khan tai tong chu an karin an ba panta a amai ro chu an fa te chuan an nu fu mai chu an dam chungin an hule to ngai don lo ni ti hi an ring thiam lo nge yang te chuan hetia an fa te an jin san no hian phone call emo le khathon emo mangpo hian fu mai chuan an chan chin zo torin eng thoma chu a chwa zui tami alawa hemi wang hian eng tin nge an nu le an pa te chuan hun an man ti po chu an fa te hian an shelo ani amai ro chu nu ber pian chama takyal po an nu chuan thom engma aron nei lo ta ka wang chuan zu zena ti una chu an ngai a thato lavin an ril ru ha ta im ema chu a chapa an nu le pa te ho hun tur an nga hlel em lai chuan zu zena chuan a paten hena tang hian phone call adong ta a chuta a thusia chuan zu zena chu atin tak zet ani ber chu phone call a chuan a patia chuan anu thi thu aron shil alo ni te chuan khatia da singan anu poile a fanau te a tlan bo san lai po khan engwangin nge fu mei khan apa hausa tak ne na khan tran puina adil ngai mi alo kan lo ti mai theya hei hi a chan chu an phal lo chungin fu mei khan da singa kha pasala aneya khatia da singa awanga a torna ti kha fu mei tan chuan thil na mai ani lo chutakara da singan me chedang nen a tlan bo san ti kha a chung ten an chat le phe chu fu mei thil du lo tak ani a chumi wang chuan an chan chin hi a chung te thena hian a soi ngai lo alo ni ti chuan khatia tai tonga an chung kwa in e zona thar an nei thena na a pasal da chingania na phur tak an kal tum khan fu mei chuan chumi hmuna chuan an awmpui hlui iugu i awmve ani ti chu a hri chhuak tatlat maya hemi wang hian a pasal chuan dotin abum char char ani ti chu hre thiam chhavin chutiang ani ta ka wang chuan apa hne na tang hian
fu mei chuan cheng khat po poisa chu adil du lo phata a tum khat chu da senga chuan na thokin anin chu chho sangin fu mei chu in bual turin bual in lama chuan alu zuya ma se chu tia in bual tura bual in alu hnu lok chuan a pasal bialnu iugui chuan fu mei chu tuisawa ron le ta thutin a taksa kan na sat emawang hian akal thlengin a chet pha chu a hnu le zela fu mei chuan a thi puita alo ni amai ro chu iugui chuan fu mei chunga chuan engthil thaloma ati lo thu chu soitlatin an puna zong zonga chuan a pha fai ta vek maya iugui seidan chuan fu mei chu in bual tomin bual in aluta amita delawang khan chhuat na le na lo po kha a pu theilawa ti chuan chhuat na la chuan tol thlu in ba tapa tui so sa oma khan atlak lo pha thu ti le chuta a au thom le na tuar thom ri a hriat ve le chuan bual in lam a pan ngal thu te soin ba tapa fu mei a mu thu chu a soya ti chuan chu vele arang theng bera damdo in lam chu be pok ngalin iugui hian fu mei chu damdo ina ama nge hian a hroi nge nge ani ome amai ro chu police na thil thlendan an zir chana chuan fu mei chuan a in bual don reng reng khan tuilum le tui vot kha a in za che in a pol thina chu mai ba ka tui chu adu ang to kan i ma chu a kutin a khoi reng thina ni ti chu an tha chhuak tlat maya tin ba tap chu in chi som chawa thu kan i awangin tui chu lo sa de upon i se fu mei chu ol sam takin ba ta patang chuan a pian chhuak le theimaya engtin nge a taksa za sam kwa lai mai chu ama bual in a in chung nge chu po ba tap in chi som bel chawa thuk le ngala a kan chhia thedan chu hria thiam a har sa ta hle maya te chuan da singa chuan iugui tan chuan loya thatak mai ruain fu mei chung te po in fu mei na dikna chanvo a hmu nge thenan chuan ama ka zin nge attorney li yang ron milar tak mai chu fu mei tan hian ading ta a ti chuan iugui chuan fu mei chu thadu tak tak ni se damdo ina khan adam le thena na a hruai kher lo tur zia chu iugui lawyer chuan a soita a ma se attorney lam ero chuan iugui hian fu mei chu a thinge nge don ani ti a hria chen sa emawangin thiam lo chantir ani lo nan le a thil ti swal de thup nan mai mai damdo ina hruaianga chuan an pu vele tlat maya he thilawang hian in hnial na na satak chu lo chho phain na satakin anin hnialta a ma se atopa cha chuan iugui chu fu mei tha thu boya chuan thiam lo chu chantir a thowin fu mei a tha wang hian kumsari le thanga chung lung ina tang tur hian a hrim zuita ani heti lai mekin fu mei chung ta tan chuan he thil thleng hi tor thiam har em ema abik takin a fa le no pang tak tak ta tan chuan annu thi dan chu hria thiam har hle ome chu a chapa hetia fu mei a thi nu lok hian da singa chuan a fa ti paruk chu a tui thar zui mak boka ma se a fa ti ro chuan an pa angin an le en chhun zom tho thung ti chuan zu zian ati unaw tan chuan ma thler thui tak mai ne ngam chi zia zang ani talawa amai ro chu an pu ho sa tak ne na tang hian tan puina sum chu an dong du ho lo thung hei hi an pu an huat wang lam ai ma chuan an nu le an pa ti atanga in thiam lo na an nei to wang sok alo ni a chutiang chuan puitling takin an nu chung ta chu an thanlen na konga ti boy ho lo tur hian thutluk na chu an siam ve ta mi mai tin zu zian ale anaw mi chia lin kiling te chuan an chung ta chu ko khomin an unaw chuan fasha runa om turin thu an ti tluta a zu ziana liling kingi lin zoi te chuan lekha te chu zir som ne in part time in an in hlo thin ta boka an pian cham le chol oma piangin an unaw chuan hlim taka hunte mangho ta thinin nun nuam tak om tak chu nei lo angin langma se anin hmangai ton awang chuan an hlim hle thung ani tum kha chu zu ziana chuan ni danga ati fo thin angin an school library a chanchin bu achiara chuta chon chanchin bu phek masabera thil injek chuan ami chu ala ta zarmai angai to na po chu akal thui pha le nge nge a achan chu chanchin bu phek masabera chuan me se pakhatin afa kum khatmi lek rel tlan lai tanga apai chwa tho chu lo injakin chanchin bu phek sirlama chuan rela tanga naute pai tu hmel chu tarlan ani nge nge a ma se chu thalak a hmu cha chuan zu zena thin phu chu arang ta sat mai achan chu chuta me che thalak a hmu chu lung ina om tura angai anu thatu apa ngai zong ne bok iugu i chu thalaka men in tar lang nen chuan ain an em wang alo ni a
hemi wang hian zo zian na po chuan iugui ang tak ani mai chu a ring le hnu a ma se chanjin bu phek a chiar chho vek nu chuan a ngei dan chu a dik lo te chu a hre theita ani chu chanjin bu phek a mel chu tu dang ni lovin iugu nge ani ti chu fin fia ani ta a kum khat le thla som lung ina ata hnu khan iugu I chu lung ina tanga chho tir ni in da senga hne na khan kir le in fa te po an nei zui ngal boka ma se da senga chuan iugu I chu anu pui tan chuan alo du to ho lo chumi ani awan chuan iugu I chu anu le apa ti kholama chuan a ho zui ta a nol ani na awang khan aril ro chu ana in kuba alak thinan hian afapa kum khat mi chu rel tlan nai tang chuan apai tak mi a ma se wane thlau tak mai in nau ti nu na hi an chan man hlawa amei ro chu a thluak lama ain sona awangin har satna ani zui phata alo ni ti chuan chung thu a hriat nu chuan zu zian ti onaw chu an pa omdan awang chuan an ril ro ana em ema chumi wang chuan an pa ni na anin somna song song po chu ti top tur hian an unaw chuan in lung rual takin thutluk na chu an siam zui ve tak mi a hetiang hian an unawa an hun ton chu har sa hle ma se hun har sa ber an ton lai po hian an unaw chuan nget takin anin chel renga ti chuan van doi na me po an unaw chunga chuan atlom ta emo ti mai tur hian zu zian a chuan PhD te ron nei chawin university lian tak maya professor na chu a chel tariap maya tin technical company ama polio lewa din zui bokin lin zui po kha lo lama doctorate degree hialte aron nei be te boka chu mai ba ka afar nu zinga au pa ber linking lingi po kha lekha bu ziak to hlo tling le lar tak mai ni zuin an una chuan an kong so thewa chuan lo tlina dom tak tak mai chu an changta a hun rei tak she om torin hun mang ma se an tumro na le hoi sena awang khan huanu mal som lo theilovin an om ani ta bera an ma ni kong cheu an zo nu po hian an unaw in kar chu la tharingin hun ol an nei pho chuan in thalhel tak hian hun te an lamang ho reng thin ani ma se he an thon tho hi hetiang hian ala top mai lo mangchia rapthlak takin an be se lo lama tangin aron ti boile ta tlat mai kumsang ni pali ni puilai khani in zo ziana pu in chung kwa chu alodin ve to a an thut khomna pindan lama afanu ne na anin fiam lai mek chuan an doorbell chu ronji in zo ziana chuan afanu chu pomin kong kalam chu awapana hetia kong khar han hong chia tia hian zo ziana fanu chu hlauna awanga tapngal ta roi roin zo ziana po chu athil mu awang chuan che chang lovin ading ngoi tarenga khatia zo zianan doorbell ri a hriata kongka awa hon khan an kongka a mi pakhat vun rong thim kuk to le rong sen kai chu an kongka chuan aloding ngoi renga chu pa chu alanda na tang reng reng po in ni engemaw zat identify to alode chu hriat theini in chu vele zo ziana chuan tunge ti hriat tum chuan chu pa mel chu chik tak chuan a etngala chuta kum som lai a hmu to lo a unaw ti ne na tui thlar tu le anu uire san tu an pa da singa ani ti chu a hre thei tak ngala ma se da singa chuan engtin nge zu ziana chena hmun chu a hria dan chu a sei tu ho lo a fa patne na chuan tan puina ron dilin da singa soidan chuan iugu chu zungol ve ani to thole na sa tak taka anin ho thin thu te ron sein ko thial te anin tho thin alo ni a chu mai ba ka iugu chuan ko chu a thlak na sa thinin ama po chu stroke na te ina ati boy mek tho chu a sei te boka ti chuan zu zena chuan apa thu sei chu ngun taka lo ngai thlak sakin abula omtir ero chu a phal talawa chu mai ba ka apa chu atana mi hlaum tak ani to awang khan police te kol ngalin apa chu en kol na thajok adon theina turin nursing home a chuan ada sui tak ngal de ya ma se da singa chu nursing home a anda atanga reilo te a chuan tlan chhuak le in a bialnu anu puini tabok iugui bula chuan alo let le ta dei maya amei ro chu zu ziana chuan engi apa chunga chuan thleng zui zel ti chu a hriat to lo ba ka ni tina a hun man thin pangai ang tho chuan nung chun zom zelin an unaw chuan an pa chu aladam nge ti po chu an nge sak nu ta bik lawa hei hi a chan po fasha le nun she taka an omna chan kha abul bera an pa wangani ti an hriat chen em wang ni in an thin lunga chuan serlian tak mai chu an nei phata ani ti chuan November ni som pathum kum sang ni pali ron in her chokin zo ziana mutui lai chu a phone ri chuan aron ti har hlul mea chuta chuan har chiang manglawa kol chu lo sangin chuta ron kol tu chuan
police ani thole apa chu tu emoina atha thu chu aron sei tatlat maya ano thi thu apate hne atanga adon laia omdan angche khan apa thi thu po chuan zu ziana chu achong tak zet ani ber ti chuan ruang da na hmuna apa ruang om thu te chulai hmuna kaltura an du thu te an ron shel nu chuan zu ziana po chu rang taka insiam takalin apa ruang en tur chuan avakal ta a chota apa ruang a han mu chuan shem khop hian alo chena sem ema a chan chu kukar le zubur ruaka weiza chuang lai alu le ataksa mun then khata chuan na tak taka wok le chhut ania da sing mel mang po chu hriat po har hle ni ome police rin dan ang bokin zo zena chuan apa thatu chu yugo I ani chu aring ta hle maya ma se da singa rong taka lo thatu chu yugui ni lovin yugu in rel tlan lai atanga apai afapa zo kha alo ni reng mai athlok lama har satna ato awang khan anu chuan fi kholovin apa nu nakha alak sak tho chu aseita a ma se chu chu nu chui tu terin dan ani haulo thlok lama har satna ato awang khan yugui fapa chuan engthil ma kha a hri thiam ve vak lawa hemi wang hian anu ina seitura ati ang so thunei tu te bula khan a soi mai ni a chuan an ngai tla thung heiba ka hian police te nu chuina atang chuan thu tharin tlak tak mai chu hriat bel ani a da singa ti thenom chuan da singa thini khan anin chunga furniture ti cheri te le me che thendim orolina khiro ka that don che tia auri an hria thu an soi da tlat maya chu mai ba ka chuta me che orol an hriat le yugui o chu ein an chia chia thu te soin da singa chuan anon na zo saksham tura angen lom ri an hriat thu te nu sui tu te chu an shilta a tin zu ziana po chuan police an hena chuan yugu I chu me che hlawm tak zungol ve ani thu te ahma pu a apa chu kot athlak na sat awanga apa in apuina adil hel to dan tile anu fu mei po yugu ina atha thu asoi nu chuan yugui fapa chuan thudik asoi ngi theina turin police chuan yugui fapa chu thlem deuh ti pa in thu an zot fele ta a le chuan yugui fapa chuan thil thleng zong zong chu a hmu lai ngeya thleng ani thu te anu chu zurui chunga zanrei taknuwa alo ho thin thu le apa chu zu in bel na tur poisa adil bel thin thu te asoya ma se apa chuan poisa ani lo awangin yugui chu poisa pek tur ani si lo chuta tak chuan yugui chuan da singa chu kot athlak zui thu asoya da singa chuan tlan chia chu tumvia ma se yugui chuan man be zui le in zubur ruak le kukar hmanga apa chu a chhut wak wak thu le apa ero chuan adam la awanga anu chu a beilet ve lo thu a soi ta bok ani ti chuan chung thu an hriat nu chuan police chuan yugui thi sen chu te sak ta ngalin chuta tang chuan yugui chu zu in na sa tak mai ani thu an hre theita a chu mai ba ka forensic lampo chuan zubur ruak le kukara te chuan yugui fingerprint cha chu mu chuakin yugui hian rirulama har sana atok no sa hle ti te chu an mu chuak zoi ta boka chu mai ni lo yugui chuan a chung thu an ngei to lai chuan ko chung zom taka chuan fiam thu te thoin da singa chu minep ani thu ti le thi po a phu hle thu te ala soi ham ham maya ti chuan ko chuan a pasal rong taka a tha wang khan kumsom poli chung lung ina tang tura a shemba ka thum chung rilrolam en kolna hmana om tur chuan ati ta bok ani ti chuan zu zena ti ona chu andam chung hun kum tam tak apa ina ati chhiat sakawang khan an unaw chuan har sana namen lo an paltlang ani kha tin apa khan nomsak adu lwata wangin anu po khan anuna a chan pha boka chumi wang chuan damdo ina apa ruang po chu William tur hian ala du lo hmiah bok ani ole khati song kha ton tuma kan case nge thla khole the so alo ni le ta a he thil thleng hi alung chhia thlak em ema ma se zu zian ale a unaw te in hmangai na ero aro puisia kan mu thei ome chuti rwal chuan atopa zu zian a thutluk na hi enge kan ngei dan comment section lama kan lo sei vele chhu don ya